vawiin chu LEIPUI chuk tu hona evalut duk ango chum he lak tu ṭlaw mem emila hei hi beloi triak ani a hei beloi triak hei hi an ling ani a hei an tur triak lo ma chuan hei beloi hei hi bin ani a hei zam na ngul tur ani chuan hei khanghu ani khanghu triak ani a chuan hei hi a zik khanghu zik ani chuan he tamah hian bin a awm a a zam na ngul tur awm bawk ani chuan hei hi beloi triak ani hei hi dol bal ani hei hi bal a ei thei ani nei vawiin hi khual lo zing leh chuai mai a chhum lo zing a hawi kual zuai anga a few moments later hei hi chawm he awm ang chu ani hei an ling ani a an ling emaw zat a lo awm a chuan mai an changkharah te a lo awm ani Maian le beloi le an ling chuan hei hi purun var no ani in chawm he bawm a purun var han ching ve top mai ula leia khanin kum khat vel nu chuan ting khan lo awm ve siau mai dawn ani in dah rei le tam ani mai hei mai an hi tam takin in sik hlum ṭhin a hei mai an si dan ani a hei hi a hnah thumna velah hian si tur ani tam takin mai an ka sik hlum an tih hi chuanin an hrui an lo pal chah awang te a kung an lo rah awang te ani ṭhin a tin a zik no la loin a hnah chauh lak te pawh hi awm ṭhin ani chuan hei mai an si dan ani kan channel min lo thlir sak awangin kan lawm em em ani